Rammaso nakal tak turchuan electrica in todel apoimo masabere antitrina. Kol phetha siam chwalama hian Mizoram hian megawatt sang level thar chua theina rem chang kan nei nia anchut lain kan thar chua takero chu kan mamo khop alani lem lo thung. Kol phetha siam na tan hian chakna tharui man non le thei renewable energy lama theina kan nei venual nina langa. Man non thei lo chi lungal thei gas le dang ai ro chuan kan nil alati thei thung tui chakna manga kol phetha siam chuana lama kan theina kan lantir tak tak thei lova nizung chakna manga kol phetha siam chuala mai ro chuan vankal solar park atanga an siam chua atam thei viau thunga solar energy lam hi boipui tla kani donem a thatna le that lo na te kan mabak pialama kong dang kan neyem ti te hi ramin ma son don chuan ngai tuatela trul nina langane hemikong a hian solar energy kai noya Mizorama project rang lo khoito engineer gin zalala hauzel pulalte akan bia ani hi ZPM in champhai norta ding turin nan candidate mase tuntruma hian politics kai noyero kan thlur bing ani lo wangin candidate ni nang hian kan komlem lo thungane ni zung chakna man tangkai theina tura hianin Mizoram chunga ni amoram pona ni emo nang mana it lo ton thre to experience to thren khat avai vai chonin soi center poni lo mai thea atlang pui min han thil ma sa the ya kan ti them ve ang ring to khum mai pa thian za la so the street light te hi tam tok tak kal lo ti to a za che zo soi thei lo wa chuan solar water heater hi kan tin wal to boka hey aizo solar city a water heater te poi ge mani ti ani de veka tam jok su chuan solar water pumping scheme ge mani bu chanania sang hi le som pathum khan phc a i proposal kan siama allo in hong kop maya no tu te department lam officer te allo in hong kop maya anni khanin buimin chan buya pilot project te kan neya sani sompali khan zun thaven ni ka hria mo sekhum kan tia thenjo tiam ni lokha khata khanin Mizoram amma sabber turin sekhum solar pumping system ni kan install ani zun July thaven ni ka hria kan commission la na ho tin ko mai chu chu tu na hen kum som vel a function to ni chu chu kan first project kan ya chu min huwa ku da e ma mi district mi remote te kan tia chon tong ko long chim to pa ni ko kan ti boka chon kel kang hi ti boka department lam hen min du saka kalom khop maya chu ba anzar e department lam te du sa na zara le so ka du sa na wangin e tu na hian Mizoram a hian ko za chuang kan ti doin ka hia chu solar pumping a chuan a success rate 100% ala ni tin 100% la ka ngai ki chuan kan ti ma sak ber se kum po tu na kum so ma ni to a ni tin tu pam char chara ma se chia chang te pom ve a a chia chuan kan va siam ve le ma ya ko thi li chu che thayania ti ma mo ka chu maintenance sungai to rangai tai lamo diesel engine ani mo electric mga pam na heng hawa hianin a efficient zo ke aman zo nga po ni ta sila aman zo nga po han chu tak tak a chuan atlom zo dai kum so chena te picture ne I conventional technology a hianin atlom zo in ngai theya kum som panga kum som ni chena picture nin kan lep chuk to zo kan ngai the ni chu wangin he technology hi chu kan adapt ngaya tin solar energy hian application sung sung ne ya thil danga poman chang kai the kun chen ka ta dryer solar dryer kan ti te per kan mang chan to mo chung te po efficient em maya ei marcha kan ti te ai eng so thing alam puang thangin kan dry the ni chu wan kan economy drive tu atan chen in solar energy chu at to kan ni
kolphetha siam chaw ko nga hian tui chakna hmanga siam chhuat theina rem chang kan nei tamber nia ngai thina nia nizung chakna lama kan din mun chu hetiang hi ani ve thung potential chu nei thate mai Mizoram chu a potential rim ma chu notice hianin asang ber kan ni Tripura po hian tha ka thian da chuan Tripura ai man kan thain ka hria etia kan an chu chin na na chuan square meter khata ni khata unit li hi chu kan siam chok thei in ka hria hei Arunachal kan ti te Sikkim kan ti te point min pukin ka hrelo a potential rim nizung chakna hmanga kolphetha siam chuak tur hian solar panel kan ti te khol ngai om ve nuala anchu danin inbi ka kilowatt hum siam chuak tur hian India rama chuan cheng noi khatle sing kwatanga cheng noi ni vel se na nga ya heti chung hian nizung chakna tanga kolphetha siam chu hi aman tlomber te zinga ngai ani thung aman chung chawa po ain ang chawviam to in ka hria sansu technology hian ma son ve zela chuwangin tuna conventional technology kan ti hi atlang pui akanan soi thia chen cold storage to poloni ta se ai initial cost a chuanin avat lup chelo mai thaya amaro chu maintenance cost hiam maya running cost te pon hiama chuwangin overall in atlom jok in ka hria tin hei main power te po amamo tam lova tulaya thiam na sang chho zela mihring po ngai lovin operation te po ti theya tin internet of thing an tiam chi IoT mo atiam chi te pon tam tak chu ti the ni chu ba khang jong jong han chut khachuanin conventional energy ai hian atlom to ani ati theo me so wangin athat karing kani ko mi tan chuan chakna tha hrui hi siam chuani to chuan mananga ya a khol na tur fran pa siam ani lo chuan ariral mai thin nizung chakna hmanga kolphetha siam ngat phei chu zanlama ti hlei thei ani mi lo chunlama po ni satlain chakna tha hrui asiam chuak na sabera nizung chakna chau hian insorbing don ta ila adik thei chuang lo tinane apoi molai tak chu kolphetha kan kham khop lo siam ta po ni la kan ram economy choi ka na ta na man kha anita a Mizoram economy tak patan chuanin hemi power generation kan ti ringot po hi atok katilowa je chuanin kan economy drive tur chuan energy input angai ni number 1 chuan energy input kan nei ngai energy input nei tur chuan eng source nge thaberang ti kha kan nei tur pot angai Mizoram hian in chutia power source that tak kan nei san kon ka he che lova hei hydro kan ti te poi chu ti lu tu na thalem lova an lui te hi fur tui ina chom te ni mo amaro chu solar energy chu kan economy drive atan chu na thatho khatin ka hria chu wangin hei chu man tang kai tha ka tia amaro chu che ka soin khan power generation remote ni lovin hei solar energy application sang tang tam ta komani etinan thai da thanna turang chi te cold storage solar cold storage kan tiang chi te tin thai nge ni an process na turang chi ate a drying ate tin irrigation system ti changtlun nan te po chakho maya efficient na hei water pumping system kan tiang chi te khatiang khanin thildang tanga po man the na tam takumin ka hria kan economy drive nan so hei chu atha katia solar energy hi tin ZPM te kan lok sarkar ni pe chuanin heng te po hi man tangkaya hetia thingtlang lam develop nan chatta ka man so chu kan tuma solar lo hi alternative dang kan nei am siam chuak turin tilai te hi ne potential hi je ka soi khan kan nei thale tuk lo veka hydro chu tilu tuk na thalova
solar po hi tha vak big lowa achan chu zana generation kan nei the lowa tin fur hi ana mai Mizoram ma chuan chu lo chu adang alternative kan nei the chum chu hei win kan ti yang chi te po hi Mizoram chu na potential kan nei thawang in ka hrelo ke chuan ti theina chu khoyemo hun bani khada chu kan nei tura chu ka nga ya uluk taka survey ro chu nga in ka ringa ama ro chu kan win potential pu thatok lo hi potential kan nei that na ber chu biomass ni ka ri ama ro chu biomass kan nei dan po hi kan ram te re na zerin biomass hei thing fak kan tiang si te va collect dan tu rahi a technology kan nei anga in ka ri a tu nai zona ka chana te pon ni thau tu ranga ila potential kan nei chat na ber chu mau nin ka ria energy a chuan a chan chu tu na hian in thil thara lo chhuak do na ethanol kan tiang chi te kan an siam chhuak thei ni chuan mau atangin ethanol hi kan siam do na ni chu ti ni chuan mau atang hian fuel kan tiang chi nen chu mo ethanol chu kan siam chhuak thei ni chuan hei chu kan potential chhopin ka ringa nakina kan economy drive tu po ani karing chu wangin hei hi energy source a chuan in potential kan nei thatna ber pon in ka ria in pon ni sela energy source potential kan nei thatna hi thatna nei ve ka thalo na te polom vezel sia chu wang heng energy source sang te hi kai ko a hybrid kan ti don me ni ka de ti kha thatdan ber nin ka ria entinan hydro power le solar power te po hi kan nei ve ve tu ra ni kan nei ve ve nga chu kan kai ko panga kan hybrid anga kan thun zo manga a thalo na ve te kha in supplement ton zong in policy kan nei zo nai entinan hydro hi fura tha anga mà sẽ thay là hydro khá trở lại tổ miệng chú tiếng bốc in thay là hydro trái em mà phù ra tôi đang hôn dun rồi lại à trở lại xí rồi ba khai lại khai cáiนั้นcày cọp chiếc khan thì anh supplement tôi năng à chặt cái ring Mizoram power policy anh tan sen hay chặt cái ring amo chú bảo in hydro po megawatt tiếng mozat này là solar po megawatt tiếng mozat này là hết tiệc ăn thuần trong hiền in anh chọn tuần zong in chắc tất là tỷ thêm cả ring chú chú cần cần đàn tụ chắc biết cả hết cái chuyện chắc na thà suy siam chua chau kha atok lo man trăng kai atul ta ne agriculture product atang hiền in cái industry tin thêm cả ring cái chuyện chú chú in agriculture ra cần phải làm nó khá anh tin cái tiếng mà orang ti son don ni ma orang son pha don ni chen agriculture kan produce raw material sa ron lianga chen ke ma ni heta industry sector khanin thilga lo ti thei kha chuanin agriculture kha aron ti ma so na nga chu chen service aron siam manga tin employment aron generate bokanga kha te zo kan kal thian ro chungai ka te mo chu wangin agriculture hi kan ei zon na tam ber ani atu na hian chu mi sectora industry hi kan generate dak ni lo ga siam chungai industry kha kan ta chon tan turin agro based turin agro based industry chu wangin agripreneurship hi kan promote ngai ni chu chalai tu ta agripreneurship pakan chalai te an kal chuan chu chuanin agriculture sector hi nghe ni aron ti ma son do ni chu Mizoram in kolphetha siam konga ma alak to na nizung chakna lam hian tundin huna chuan fak ala hlo deuh ber ati theya engpo ni se kolphetha siam konga hrim po maso na tur ala tama mangtang kai tura ma chhop poin kong thui tak kalanei bok chumi thleng tura bul trana malampan hi apoimo lai chu anita ome